Awle, a hmasa berin ka thawhpui content youtube channel hi a la subscribe lo te khanin kan lo subscribe sak dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa leh a nih chu. Tichuan tunah hianin Jail Rosanga Fuchiangte lampangah kan kal anga kan tlawh leh lawk dawn a. Jail Rosanga hi nikum lampang Youth Icon tih an neih khanin an neih zawh atang khanin Youth Icon ho hi hmun hrang hrangah pakhatna atanga khatiang khanin pangana parukna pasarihna thleng te pawh aniang chu khatiang khanin hmun hrang hrangah concert neiin an hun an hmang a ni. Concert an nei chho char char a, an buai em em a, an hun a tight a tikhanin ih eng nge an hah em em a ni. Tichuanin ih kum te a rawn thar a tikhanin Mizoram pawn mai pawh ni lovin India ram pel thlengin ih an zin a, khatiang khan zaina program neiin hun a hmang chho a, a lawmawm em em a, a lawmpui awm tak meuh a. Tichuanin mi pawimawh an nih tawh avangin an zinna atangin reilo teah a rawn haw leh tikhanin program a nei a tikhan a kal leh zung zung a, concert hian chhuak leh zung zung thin a ni. Khatiang khanin a hman hlel a, ih a lawmawm khawp mai lehlamah chuanin tichuan tunah hianin a fans te tan thu thar a rawn nei a, amah hi a hla sakah reng reng hianin love song concert nasa tlangpui a ni a, ih eng emaw thilah chuan a lo rem ve deuh bawk nen. Tin, a zaina reng reng a hun leh hmun a zirin gospel hla te, Pathian hla te, lengzem love song khatiang khanin a sak chhawk thin a ni. Tichuan tunah hianin lengzem love song sa thin kha gospel lam hla deuh chauh a sa tawh dawn nge khatiang kha eng nge ni a thu leh hla kha chiang zawkin a tawngkam ngei hriat kan tum a tichuanin kan nuai chho leh dawn i aw. Aw ale a hmasain fans group member zawng zawng te ih a hmasain chibai kan buk vek tha nia chuanin khalai te kha kan ti kan ti let leh chin zawk ang aw. A hmasain chibai kan buk vek tha nia a ngawi reng a chuanin hei a ngawi vung vung a tikhan a rawn bai bai leh eng emaw ngaihtuah a ingaihtuah buai ang khawp mai chu chu ka rawn sawi lawk. Nia tunlaia ka tawngkam chungchangah te ih ih a then chu ih rilru te in ngaihdan te lo ni chiah lo ve deuh bawk a, ka hrethiam lutuk a, ih a awm pawh ka tihpui chauh a, ih amaherawh chu hei tunlai chu ih danglam ka tumna leh ih mi mit lak ka tumna vang ni lovin ih keimah Pathianin thu a sawi nasa em em mai a, ih enge engtik ni atang emaw khanin ka love song sak hi ka tui thei ta miah loh a, chuanin ka thiante tam tak pawh hianin min hrilh a, ih i hla i sak reng reng hian a hma ang kha a ni tawh lo, nangmah ah hian phurna leh han tha tho na hi a awm tawh lo reng reng min tia, a dik chiah bawk a, tichuanin hei ih. Bike min pek te heng te hi ih hmani deuh atang khanin ka en vawng vawng a eh a van ropui tak em aw hi ka ti thin a ni. Tichuanin hei Pathianin te reuh te te atang khan thil hi min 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 hmuh chhoh tir a ni. Ah love song love song sual a ni sual a ni lo tih Au chhuahpuitu hmasa pawl ka ni a, tun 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 jen tun englo ah hrim era hrim hrim chuan a tichuanin gospel nen hianin a sak kawp thei a ni tih rawn puan chhuahpuitu ka ni bawk a, amaherawh chu ih Pathianin a la eng nge niang ih heng zawng zawng hi min englo sak a ti hianin ka thinlungah thu tam tak a rawn sawi a, ih kohna hi ka chiang a. Amah erawh chu ka sawi tawh angin phur thut thil tih leh keimahni mihring mihrinna ina ih a chak avang ringawt a ka ti anih chuanin rei ka daih dawn chuang lo tih ka inhria a, chuvanga official taka la puang ngam lo ka ni a, enge ih tian kan kohhran lama kan hotute leh ka thian ih te leh kan gospel singer te neih that tak tak te. Pathian a hman tak tak te kan rawn kual a ti hianin tawngtaina nen kan han bei chho ve zel a ni a, tah chuanin ih mahniah te pawh tikhanin kan sawi a, Pi Beryl Vanneisangin ih kan mla zawm takin a birthday ah min sawm a, tikhanin kan tah te pawh khanin hei gospel singer tha tak tak a rawn kal khawm a, ka thianpa Peter a ngei pawh a rawn kal a, tichuanin tikhanin ih. Sharing te kan han nei a, eng nge niang ih chu ka sawi awmzia chu tunah hianin ka danglam ta vu te ka tihna a ni lo a, amaherawhchu kohna hi ka hre chiang em em mai a. Pathianin nangmahni kaltlangin thil tam tak min tihsak a, ih a ropui zia min hmuh tir a, enge ih eizawnna te min pe a, nangmahni kaltlangin lirthei te min pe a, heng zawng zawng ka hmuh hianin ih tun hnaiah hian ka lawm thar em em mai a, ih tichuanin enge niang ih thil tam tak ih. pawh ka ngaihtuah ve a ni. Tun dinhmunah hianin amaherawh chu nangmahnina tunah Pathian hla Pathian kohna ka chhang anga i gospel ah ka lo lut a nih pawhin nang khawngaih takin nangmahnin min support loh chuan engmah ka ni dawn chuang lo a ni. In support na ka mamawh em em a, i gospel ka lo sa nih pawhin engti kawng enge niang i kawng engkimah min la support tlat turin ka rawn ngen mawlh mawlh chu a. Tehreng mai, tuna a ngenna kha hriat kan tum dawn nia, Jail Rosanga a tira a rawn sawi kha khatah khanin ih ka rilru kei pawh a lo awm ve deuh a. Pathian ina mihring thinlung an deh tak tak chuanin ih awm pangaiin a awm thei lo. Amah a ringawt leh keimahnia kan thil tih tura kha kan hre tlat mai ni. Chutiang chiah chuanin ih Jail Rosanga pawh hi Pathianin a thinlungah thu a sawi a. Chuvang chuanin a thinlunga thu a sawi kha tunah hian a rawn puang chhuak a ni ta. Tihian lengzem hmasa a Pathian hla pawh a sa a ni. Amaherawhchu Pathianin a ama thu a sawi zawk avang khanin lengzem sak a rem tawh lo a nih pawhin a sa lo mai anga tikhanin amaherawhchu Pathianin a mal a sawmna kha a sang chho telh telh dawn ni. Khatiang kha a ni a, chuvang chuanin a fansa tan pawh thil lawmawm zawk a ni a khatiang kha chu. Pathian malsawmna vawiin thlenga a dawn tawh zawng zawng kha mi chhan letna atana Pathian hla a lo sa anih pawhin a lo awm zawk a ni tih kha kan hriat tlan theuh atan a va tha em? Tichuanin mahni ka sawina hmun te pawh kha ni e, ih a hun lo te pawhin lo la ti viau mai thei a, amaherawh chu ka sawi tawh ang kha a ni thei a, se ih rilru a thu awm hi ih ka sawi lo thei thin si lo a le, kei keimah tak bikah hianin hei ih ih eng nge niang ah. Kan tawngkam hman dan takin addict kan tih ang chi te inleng te khan nei ka nei nawlh nawlh a, chuan mi rawn kawm thin a, love songs a chung chuanin thil sawi huai hi a har em em mai a, ih keimah hian min phuartu leh min ti timtu hi thil dang hi awm tlat a, tichuanin ka fel ta ber e ka tihna a ni lo a, amaherawh chu lah Pathian ah hianin hei ai zawka thlarau a inchiah hi ka duh a, chuvanga hetiang ang. Ih dinhmun hi thleng ka nei tih kha ka inhria a leh kohna ka chiang em em mai a ka tih tawh kha ih hei hi ka hai der a nih chuanin keimah leh ka chheh vel a mite tan hian a pawi hi ka ring em em a ih ka tih nachhan zawk a chu zawna pawh zawna pawh kohna a dawng a Pathianin Pathian kohna a dawng a amaherawh chu ih a hre reng a. Amaherawhchu tikhanin a ni lo lama kal a tumna lamah khanin a lawn a lawng chuanpui te zawng zawng thlengin an tuar a, a chu chu mi ni vang chuan ka chhung leh khat te ka ei na ka then rual tha te mi tunin Pathian kohna ka dawng chiang em em mai a, a chumi ni vang chuanin a tun Pathian min kohna hi eng nge aniang. Hnar thei ni hian ka inhre lo a, chuvang chuanin gospel a ka lo lut a nih pawhin khawngaih taka min lo la support hram hram turin leh ka thil tihsualah te min lo ngaidam hram hram turin fans te leh min duhsak tu zawng zawng te ka in ka in mi ngaihdamna ka rawn dil a ni e. Awle tikhan kan hre tlang theuh ang tirah u, amah malsawmna vurtu Pathian kohna a chhan a ngai a ni. A thinlungah Pathianin hna a thawk a ni. Ama mimal malsawmtu ngei khanin a thinlungah thu sawi a ni. Chu a thinlunga thu sawi hnuah pawha love song te a la sak chho zel khanin lo sa chho zel ta sela buaina a awm ang tih hlo vangin a fakna hla amah malsawmtu ngei fak let a khatianga a fakna hla sa tawh tur khanin a rilru a pe a, a pe dawn a. Chuvang chuan a fans tam tak ho khanin mihring lamah chuan kan lo hrethiam lo deuh te pawh a ni thei. Je Lalrosanga Fuhchiangtea Pathian hla a lo sa chho tawh dawn a nih pawhin kan support sak hram hram kha a ngai ni tih kha ka rawn sawi lawk a ni. Chuti khanin kan video te kan duh tawk ang a, tun atana kan en leh theih ni leh phawt rawh se.